Suangpuilawn, Pasaltha Rothup leh mi bawn turu lutuk Kapkima bawng 23 na kan lo chuangkai chho ta e. Chhia leh nghal mawlh mawlh mai ang aw. Zemawiin hmel ngui deuh raih mai a, Kapa te han melh chunga a rilru hah thin zia thu a han sawi chhuak phawng mai chuan Kapkima te ho chu a barakhaih ang reng hle a niang chu. Kapkima chu a melh bik deuh hlek bawk a, tin, a kiang hnaih a thu ber a ni kher kher bawk nen. Rang tak hian Kapkima chuan, Mawi, engvang chuan maw? Chutia rilru hah ru tak mai a, i lo awm thin le. Puih theihna che kan nei a nih ngai chuan hniak khat pawhin kan tawlh hauh lovang le tiin inhuam zau tih hriat tak hian aw a han chhuah thuai a. Zemawi pawh chu han nui deuh sakin a han hawi kual deuh a, an tawng hre pha awm leh Lalfanu te ngei mai pawhin an ngaihsak loh lai tak a ni tih a hriat chian em avang chuan han sen deuh sen deuh ap ap chung hian a thil tul lo pui ka sawi chhuak a ni tiin a han riat nawi deuh a, han sawi thuai ta che maw ti a khawman a rawn nawr leh takah chuan han melh kual leh den den pah hian a ngaih loh lamah ngai lo ulang mahni indah chung nung leh Tlang sang tak te pawh ka ang thei dawnin ka hria, amaherawh chu chutiang ang thinlung pu chu ka ni hauh lo tih min hriat sak ulang ka duh ngawih ngawih a ni. Eng lo ania, inhriat angin kan khua chu kan van duai nge maw ni dawn ni? Kei hi ka van nei ve hrim hrim zawk nge pawh ka sawi thiam chiah lo va, khualkai khawpa hmeltha tia an sawi tur hi kan awm meuh lo va, Khaw hmeltha lo tak mai kan nih zia in hria a, chumi karah chuan a a hmaifang fuh pawl khaw dang nula te lakah phei chuan inchhuang tur ka nih hauh loh laiin chutiang ang dinhmunah chuan ka ding ve te pawh ni ang. Tlem lai deuh atang khan Sukte Lalfapa hian tih takzet maiin min rawn rim tlur tlur reng mai a. A nihna takah chuan min neih a duh tak zet zet tih pawh ka beng hriatah hian a sawi tam vek a sawi tam ve tawh ang reng khawp mai. Hmeichhia leh uite a chul nel peih peih tih hi hmeichhia zawng zawngah thleng thei ni se lang chuan ka chungah ngei pawh hian a thleng tawh ngei ang tiin a han nui deuh sak sak a, Hualkunga lah chuan zawi sup hian I insawi theih pawn hleinem, i chhe hran lo ve, an lo ti ve buk bawk a, Zemawi erawh a sen zui ap ap thung. Tichuan, chu Sukte Lal fapa chu, A, kan khawmi leh sa te pawh hian min duhpui ve ang reng viau mai a, mahse, nupui pasal chungchang thuah hi chuan fimkhur a ngai hi ka ti ang reng khawp a. Mahni, ka sawi tawh ang khan mahni indah chung nunna leh duh duh thlang thei dinhmunah ka ding chu ka ti hauh lo. Tin, he Lal fapa hi ka hmel huat zawng tak pawh ni bik reng reng lo va. Tin, a mizia pawh a tha pangngai khawp a, Lal thutthleng luah mai tur niin Lalnu dinhmuna ding thei mai dinhmunah pawh ka ding ve te pawhin a lang bawk e. Mahse, Ngun thluk tak maia ka han ngaihtuah vang vang hian ka nu leh ka pa te pawn i thu thu a ni e, nupui pasal tur chungchangah chuan kan fate ah hian inrawlh thuk lutuk kan tum hran lo a nia, in tana mi tha lo tawp an nih ngawt loh chuan tiin tawng min thlah nghe nghe a, ka pa zia zawng inhriat chian viau hlawm mai kha maw. A enga pawh chu ni se lang, chu Lal fapa chu nei ta i lang nawmsak thuah chuan ka nuam sa ngei ang a, ka chhung leh kua te pawn an nawmsak phah ngei ang a, tun ai hian mi zah pawh an kai leh zual ngei ang. Kan vang khaw tan tak pawh hian a thatna lai tur kawng tam tak a awm ngei ang. Mahse, beng sika ka han ngaihtuah vang vang hian Chi hran, hnam hran nena insuihzawm leh a thlah kal zel hring chhuaktu nih hi ka duh lo a ni, a ti ta phawng mai a. Chu thu kher kher chuan chu Lusei nula hmeltha chu hnamah a chianzia tarlang chiang ngawih ngawih mai a. Han chhunzawm zelin kan pi leh pu te lah ni se, a nihna takah chuan thlang kan thlak tlak chhan zawng zawng a hrechiangtu in ni e. Chung thlang kan tlak chhan mite chunga han kir leh a, A, a nihna takah chuan Lalthutthlenga han luh a, Lalnu dinhmun han luah vel ai chuan hmangaih tak te nena bahra khur laih ka thlang zawk ti a, kan nu leh pa te kam liam kha keimah ah chuan a ri ring ta ber zawk a nih hi maw? Min hmangaihtu tak chuan bahra khur min laihpui kher lo thei bawk a, laih a ngai a nih pawhin hlim taka Ka chipui kianga ka hun zawng zawng hman chu ka thlang zawk e. Ka duh lo pawh a ni bik chuang miah lo a nia. Mahse, ka sawi ang khan a chhan bulpui lian ber chu ni zawk a, hei erawh hmangaihna an tih a hi. He Lalfapa chungah hian ka nei lo a hriatna ka nei chiang hle bawk. Hmel induhna ringawt hi chu inhmangaihna a ni thei lovin ka hria. A han ti dap dap mai a, A kum ngaihtuahin a rilru a puitling hle tih zawng a chiang reng mai. Fa u nih zawng a tlin ngang mai. Aw, i duh miau loh te chuan rawn ti leh hluk tu Hualkunga chu han melhin, Chu tak chu nia ka rilru tiha tibuai fo thin tu chu. An rawn kai chang ni khua hian tha taka ka biak a ngai tlat si a, a chhan pawh Chiangkuang takin kei hian lo hnar ta i lang. An vangkhua, kan vangkhua atang hian zan khat riak ngai lek mai a hla a ni a. Kan khua nen hian kan inhre chiang tawn ang reng viau mai. A lung lohna, a lung lih lohna tur leh a thinurna tur kawngin ke lo pen khum ta i lang. A thinur a sang hle a nih phei chuan kan chhungkua leh kan vangkhua ngei mai pawh hian Kan tuar thei a ni tih lah hi ka hre chiang em em mai bawk si. Kan vangkhua leh ka chhungten an tawrh ngawt lah hi ka duh der mai bawk si lo. Chumi hmang chuan tum hnih khat phei chu an pasal tha khan kam min thlah khum tawh nghe nghe a, ka awm hi a nuam thei tak tak lo reng reng mai nia mawle. Kei hian pasal Lusei pasal tha ngei emaw Lal fapa pawh ni se lang, nei ngawt ta i lang, ka chhungte hi engtin nge an awm zui ang? Ka chhungte chungah hian a lo tuan zui mai ang em? Chung thleng thleng chuan ka ngaihtuah kai fo thin a ni, tiin rilru hah hmel tak si, inphawrh chhuahna, inphawrh ruahna mamawh hle a ni tih hriat tak hian a sawi ta siap Siapa Kapkima a han ngawi vang vang a, nakin deuhah chuan hul ang reng tak mai a han nui deuh hakin, I duh lo chung chu i nei hauh lo vang a, i neih lo avanga tenawm tak leh rawng taka chet rawn lak an tum a nih ngat zawngin Kapkima Pawi an khawih thui hle dawn tihna a nih chu. Lusei khua te chunga roreltu an ni lo tih an inhriat a ngai tihna a nih chu. A nih chuan nang hi ka hum ngei thei dawn che a, ka hum thei ngei dawn che a. Pasal atan chuan min min nei mai dawn em ni? Fiamthu ti tak deuh hian a han ti zauh chu. Zemawi chuan rang lutuk tak mai a han melh letin, Uang reng reng suh aw, nupui pasal chungchangah chuan uan miah lo tur. Min duh dawn lo sa, a han ti ngawt pek a, a enge maw ka duh loh ngawt ang che le, min nei mai dawn em ni ka tih chuan ka duh tihna che chu ni phawt mai a. An lal fapa chu engpawh ni se lang favanga Ka han hmu ve phawt ang e. Tichuan, kan hmalam hun tur te chu uluk takin kan la sawi leh zawk dawn nia. Kei pawh hian maw? I chhungte leh nangmah leh in vangkhua ka humhim thei a ni tih hi ka sawi lawk ngam bik chuang hauh lo va. Chutih rualin ani hian min hum thei em em ang tih avanga pasal atan ei pawm nih ngawt zawng ka duh dawn bik chuang reng reng lo va nia. Awlsam ang reng tak mai hian a ti tlang pawrh pawrh mai a, Zemawi chu a hawi buai nak lo thei lo reng reng a. Awi, a chin a chi loh reng reng, an vangkhuaah han kalin han kai chilh ta ulang, inchungah lung nih lohna lian tak an nei ang a, nangmahni ngei pawn in thih phah thei asin maw tiin hlauthawng aw khur a chhuah titih der mai a, Kapkima erawh nui deuh sak sak chung hian Kan thih ni a her chhuah hma zawng kan liam mai bik lo turah a ngai ang. Chi thlah lo turin he khawvelah hian Ka pian chhuah ka inring ka inring tlat lo mai nia mawle. Rilru hahdam tak khan han awm ve phawt mai teh tiin a han nek che salh salh a, khawkawlh sen tak mai an ni, an hlauhawm lutuk, pasal tha leh tlangval rual an ngah si, an huaisar ropui si tiin Zemawiin a hlauthawng hle a ni tih hriat tak hian aw han chhuah leh ngawt chu an ni aiin kan kawlh sen zawk ang, kan zaidam Kan zaidam lai hlir min la hmu bawk a ni. Kan kir leh hunah pawh mang an nai nei nih phawt chuan lam kal i rawn tir vang vang dawn nia. Kan vangkhua pawh nangni tan hla tham a nih hauh loh mai si hi maw? tiin a han siai deuh sak mai a. Amah lo melh rantu ze mawi erawh lai chhe zet mai hian a ke zungpuiin Phul ṭo khawm te chu a chep khawm tak tawn tawn leh nghal a. Hun fal deuh hlek in mamawh be lem rawn ti thum deuh dut tu hual kung avanga han nui zui deuh hak hak hlawm in amah hual kunga lah chu sang tak mai a hawi valh valh chung hian khawm ang mai mai ka ni lo, a zei hi chu ka zei har har mawle. Thiante tana hun tha pek nachang hria. Hual kunga ka ni miau a ni, tiin aw la chhuah thum tak zui bul bul leh nghal a. Awi aw, a nangni ho hi ngaihna in awm thlawt lo, tiin an inchum tan leh ta taih taih e. Thlangleng kawlah ni a liam fel tak a liam fel dawn takah zawng an thut hmun thawhsan sap sapin Ruah a tla hnai dawn lo a ni ang a, zanin lam zawng han insum hram hram rih se lang a tha hle mai ti a, khawm a titi barh barh karah khaw lam panin Lal fanu te ho nen chuan an inzui kir leh ta hal hal hlawm a. Pasal tha lian hrima inah chuan khaw daideng lama awm tih takah han peng kawi zawkin Pasal tha lian hrima leh chhungte pawn an lo lawm thiamin an dah chung nung an dah chung nung satliah a ni lo, an ngaisang em em tawh zawk a. Pasal tha lian hrima khawsa zia zawng zawng leh a mizia hrechiang tuten lian hrima zia inthlak hlawk tak dan te, tin lian hrima mualphona tur zawng zawng Kapkima ten an hliah khuh hneh zia te leh lian hrima rilru ang pu hauh lova, An nin tha tak mai an dawr let dan te, thungrul lam lang hauh lova nun an chhan sak dan zawng zawng te hrechiang tun ni bawk a, thutna tur te lo pe nghal sawk sawk in pasal tha lian hrima pawh a pachang thei ang reng khawp mai. A vaihlo tui te an lo theh ve mawlh mawlh bawk a, vaibel beng khat zet mai an pak ral hnu chuan khawi nge Lalmual lam kan han pan tawh ange, Upa Chawia, Upa Chawia'n mit ko min lo san khum hlauh dah ange, tia nui var var chunga thut hmun thawhsanin rei pawh an thu ta lem lo chu a ni. Lalmual lam hawiin an inzui chho ta hal hal a, an inpawh tlang tawhin an infiam chho bawrh bawrh hlawm a. Zemawi leh Kapkima lah ni selang an inrin loh lai leh hriat loh karah chuan an lo kal dun leh rial rial tawh hi a lo ni a, kut insuih em zawngin an kal hauh lo. An inhaw lo riau hian a lang a, chutih laiin eng thiah engtiam thu mah erawh an la infah tawn lo chiang khawp mai a, biah thu di phei chu e a la di tak tak thei reng reng lo. Khawtual tan tlang chho zelin khawtual mi leh sa lo hmu piang mai ten hmuhnawm ti thlir hian an lo thlir dauh dauh hlawm a, a bik takin Kapkima leh Zemawi chu inhmehin ti ngawih ngawih hle mai a ni. Chutia Lalmual lam an pan mek lai leh Zemawi te tual an hnaih mek lai chuan Zemawi pen kal lai chu a ding ta chawt mai. Rang tak leh nghet tak mai hian a kianga kal Kapkima ban puamah chuan a vuan ta chat mai a, a tha a khu ru ta dar dar mai. Chu veleh Kapkima chuan Zemawi chu han melh vatin enge awmzia a han ti chu Zemawiin an luhkapui lam a lo thlir daih mai chu niin rang taka Zemawi thlirna lam a han melh ve nghal thuai chu tute nge an nih a la hmuh ngai loh leh la hriat ngai hauh loh. Zemawi te luh ka puiah chuan an lam hawi hian an lo ding tlar tham mai chu niin pali an ni a. Tute nge an nih erawh a hrethiam pha ve hauh lo. Tute nge a han ti thum deuh hak mai a. Engkim hmachhawn thei tur hian Kapkima a inhuam nghal zak a, chutiang chiah chuan Khawma leh Hualkunga pawh an rawn inpeih nghal at mai bawk. Zemawi chuan ring hauh lo hian hmun hmun nghak Lal fapa leh a thiante an nih leh ngei mai khi. A kianga ding khi pasaltha Suatkima a ni a, misual tawrawt lutuk nun chhe em em mai. Tualthah te chu engah mah ngai lo mihring a nih khi, milu pawh khai nual tawh ang. Min neih luih tum ngat mai tu a ni tawh a, hmun nghak Lal fapa zawk khi. A thianpa khi a hmachhuan em em mai bawk a ni. Ni e, tlem lai deuh khan hun a liam ta hret e. Hmun nghak Lal fapa khian min rawn rim kha min beisei ta tlur tlur mai a. Ka thu hmu lo leh ka mitmei pawh hmu miah lovin an vang khuan pan a palai a rawn tir ve ringawt mai mawle. Tichuan, kan Lalpa leh ka pa ten tha zai lo dawrin khua leh khua intih thin ur thei a ni e tiin pasal nei rual pawl a ni chiah lo ve, min lo nghak hret rawh u tiin mawi hnai takin an han hnar a, mahse an beidawng duh chuang reng reng lo chu nih khi maw, engpawh ni se lang a hmel khi ka haw ngawih ngawih a han ti zui hram chu khawma rawn nui ri ta hak hak a, a buaithlak a nih hi tiraw mawi, hmel that viau mai pawh hi buaina hring tam mai mai dawnin ka hria. A rawn ti ta daih chu. Mawi chuan rang tak hian Khawma chu han melhin, Ka hmel hi a tha kher lo aw, hlauthawng ang reng tak hian a han ti deuh hlar a. Khawma leh Hualkunga erawh an han nui ri deuh hak thung a. Chung mite chu an ngai u vak lovin engah mah an ngaih loh hmel ang reng hle mai a. Zam map lo hian. Khawma chuan, Tikhan hahdam deuhin awm rawh, i kianga kal kha an pali khian engti kawng maiin an hneh ngai chuang lo ang. Chuta karah kan lo thlir mai mai dawn chuang lo leh nghal a, a buaina thlen hmasatu zawk nih erawh tum lo phawt mai ta i lang. Hei erawh he vangkhua an rawn kai an sim nal nalna tur khawpa chet kan lak ve zauh chu ngai a nih hi a. Lawmpa, buaipui tham pawn nih loh khi pali chauh mai an nih khi maw? Kan let kan let chauh an ni dawn tikhan i tel lovin kan lo ching fel mai thei tura ngai ang. Khalai inah khan luhpui daih rawh. Kan lo ching fel mai ang ka tih chu awlsam tak mai a han ti fel leh thenin an sir lama Lalthir deng in lo awm reng mai chu hawn kawh hmuh ngawt mai pek a. Zemawi erawh a ngaihna hre lo hian a la hawi hai nasa em em mai lehnghal a. Kapkima erawh a han kiai deuh suk a, ni awm teh tak e a. Intih thinurna leh inbeih buaina a thleng a nih zawngin Zemawi thisen hi tlan chhe riau mai. Khawi nge ti rawh Mawi tih leh nui sanga Mawi kutah chuan han kai chatin Lal Thirdeng in lam chu a panpui ta daih mai a. Chu mai chu la ni lova, a kaih te chu thlaiin a dar a kuah a, ngawi reng hian Zemawi pen zawi deuh hnak mai leh la khur deuh dar dar chu. Chu inchhungah chuan a pen luhpui ta hmak mai, ka kawngah rawn kuah rawh a han ti tak nang a, chu em zawng Zemawi chuan a ngam ngang lo a ni. Thuawi tak erawh chuan Kapkima kuah kal ang ang chuan a kal ve mai bawk a, Chu thil Kapkima leh Zemawi inkuah liam ta, inkuah lut ta, chiang tak mai rawn hmutu hmun nghak Lal fapa Saidinga leh Pasaltha Suatkima leh an naute pahnih erawh thinurna tinreng mai hian a tuam nghal mup mup lo thei lo. Saidinga ngat mai phei chu Zemawi A hmuh a, Kapkima te ho nen an inzui tho rial rial mai te, hlim taka an nui sang mai te a hmuh atang tawh rek khan thikna tinreng mai hian a lo tuam hlup hlup tawh a. Khawi lam khawmi leh sa te nge an nih? Zemawi ngaihzawng te tihna em ni? Zawhna hlir hian a khat tup tup a, a chhanna erawh a kawl rih hauh lo va. Chu mai chu la ni lovin tunan hmuh lai rengin Zemawi ngei mai nupui atana Ka nei awm e mai a tih ngal ngal thin. Kapkima'n tih luihna tel hauh lova Lalthir deng ina a kuah lut ta daih mai a han hmu phei chu e. Thinur luat avanga puak keh thei ni se lang, a puak keh pup pup thei ngei ngei ang. Inseh ruh ṭalh ṭalh chung hian a khang lang chuan le ka hmeichhia ka nupui tur kha tlangval khan a kuah ngam ngat mai nia mawle. Saidinga pawi a khawih thui hle a ni tia insum hman lova ri chhuak nghal phutin Kapate luna in lam hawi a rawn tlan thlak a rual ta tlat mai. Chu veleh Pasal Hra Suatkima leh a naute pahnih chuan chak tak mai hian Lal fapa Saidinga chu an rawn um thla nghal pawt pawt mai bawk a. Lalmuala tlem a zawng senghawi ngai la awm a, fatu lo la senghawi mek te pawn an thil tih lai chu dahin rang tak hian an rawn tlan thla ve nghal thuai bawk a. Khawtual miten an lo biru nasa hman hlawm hle a ni ang chu. An rawn lawr nghal tuam tuam mai bawk. Chutia Kapkima te luna in lam hawi a, Saidinga te thinur hmai sen pu teuh mai a rawn tlan thla ta an hmuh ve leh chuan Khawma leh Hualkunga te Lal Thirdengkai chen kiangah chuan an insawn an rawn ding ta hmak mai alawm le. Kiang rawh u, tia Saidinga'n han nek tlang mai a han tum chu le, a va han nek tlang lo chiang mai mai tak. Lungbang sut tlang tum ang hlauh mai hi ni ta tlat mai a, a mi sut leh a nek sawn tum te chu an lo khawng lutuk mah mah si. Kiang rawh u ka tih chu thiin duh loh chuan hmun nghak Lal fapa Saidinga kawng dal chu Rei an dam ngai hauh lo a nia, tiin a han inhrosa nghal kuk kuk ringawt mai pek a. A mi hrawka te pahnih lah chu an hmel hmai danglam chuang reng reng lo va, han inmelhin an nui suk a, a chiam chiam chuan a, tiin Khawman a nuihzat duh chauh mai leh nghal a, engthuam mah lah chu an la hum lo zui ve ve leh nghal. Chu thil hmua harh chhuak deuh zawk mai, Lal fanu ten rang lutuk tak mai hian hmanhmawh em emin an in lam an pan ta dawr dawr mai a, a tlanin a ni, an tlan hawng tak chawn chawn mai ni. Thaw hluam hluam chung hian inchhungah tlan lutin ka pa, ka pa tiin thil awmzia han sawi mawlh mawlh pah hian a nu leh pa te leh khawnbawl te chhanna hman pawh Awm hauh lo hian Kapkima te ho thuam chu an khawm sawk sawk a, an ban sawk sawk a. Rang tak mai hian Kapkima te awmna lam hawi a tlan len han tum ta chu khaih khaih che mi khawi keimahni'n tiin Lal fapa te zawk chuan rang tak mai hian an lo chhuh vat a. Chak zet mai leh fimkhur tak siin Khawma te lam pan chuan an liam thla zui ta thuai thuai a. Kapa te pahnih lah ni se, chutia pawn lama inhnial rap rap thawm leh Saidinga thin ur au thawm vel karah engmah hre lo ang mai hian Kapkima'n nui sang hian Zemawi chu a kai tlang ta daih mai a, leikapui lamah chuan a khai thla ta daih mai alawm le. Tuala Mipui an pungkhawm tup tup a, Khawma leh Hualkunga hmachhawn zawngin Saidinga te pali an ding khawh lah mai a, a nihna takah chuan Silai Pasaltha Suatkima'n a chawi a, a lek zawng a la lek kawh em lo va, a naute pahnih erawh chuan an chem an hum deuh ran tawh thung a ni. Kapkima erawh Zemawi chu Chung mite hmuh phak loh ram atang chuan an inchhungah a hruai lut ta daih mai a, in an hel kual nalh em em mai. Inah a han dah fel then hnu chuan tikhan hahdam takin lo thul a, Reilote ah kan rawn kai zui leh mai dawn nia, hahzu min zuk tur te kha lo buaipui zawk la aw, tiin khawma te hmuh theih ngei tur hian Zemawi te in atang chuan a chhuak thla zui leh ta theuh theuh mai. Chu thil chu Khawma leh Hualkunga pawh chuan an lo hmuh hmaih lo nasa mai chu niin Khawma chu a han kiai sak a, ring zet mai a sai dinga'n min kian rawh u, tun chiah ka sawi tawh ang a tih ve leh chuan Hualkunga han kheuh tawk pah hian. Rang lutuk tak maiin kawng an kian zui ta hmak mai a. Thin ur tawp leh rilru natna tinreng maiin a tuam Saidinga leh a chek kawi te Lalthir deng ina chak tak maia an tlan luh lai leh thikna ina a bual at vek ni chunga an tlan luh pawp pawp lai chuan inchhungah Saidinga chu a han au tuarh tuarh a, Zemawi, Mawi, khawiah ngei awm? Kei lo hian tumah nupui an nei dawn reng reng lo che. Ka hmuh laiin mipa dangin an kuah che maw? tiin a han au chiam chiam a. Chu inchhungah chuan mihring nungdam che zeuh hi hmuh tur reng reng an awm hauh lo. Lal thirdeng chhungkua lah ni se an lo insaseng ve nghal daih mai bawk si nen. Rawn chhuak rawh ka tih chu, rawn chhuak rawh u, a hnuai hnuh chhuai ngai ni maw tih pah a khumpui lam pana thin ur taka pen thlak dawr dawr lai chuan khumpui lam a han hnaih a, a hawi hai zual tulh tulh mai. He inah hian an lut ngei, mahse inchhungah chuan hmuh tur an awm reng reng si lo va. Thin ur taka an han tlan chhuah leh meuh chuan Kapkima te pathumin an silai an lo chawi kim thap tawh mai a ni lo va, Lal ina hun hmang mek Lal fanu te han tlan thlengin thil awmzia an han sawi tak avanga hmanhmawh em em mai a rawn tlan thla ta. Upa Chawia chu a rawn tlang thla ta pawk pawk mai a. Kapkiman, Pachawi, tlang thla duh suh, kan kiangah hian rawn ding rawh ti a a lo auh zauhna avang chuan Upa Chawia pawh harh chhuak hlawlhin a luhkapuiah chuan a kir zui leh ta thuai a, Kapkima te kiangah ding ta vang mai a, anni pathum lahin silai an chawi thap tawh mai bawk. Saidinga te ho chu nui sawk mai hian an lo melh reng tawh zawk a. Chu chu thil a han hmuh meuh chuan Saidinga chu tih thinur leh belh hi ngai tawh lo reng reng mai. Thinur tawp a, Kapkima te lam a pan hmawk hmawk lai leh Upa Chawia tual a thlen mek lai chuan Upa Chawia chu ring leng lawng hian a rawn au chhuak ve ta hmiah mai. Saiding! I awmna khua hi i hre chiang meuh maw? I dinna leilung hi tu khua leh tui nge a nih i hre chiang ngei ang maw? He vang khuaah hian i nawm i mak a, nawmsip bawl tir tur leh i invaivungna tur a ni reng reng lo. A thu hrimah ka fanu chungah hian thuneihna i nei tawh reng reng em? Tlangval dangina an kalpui tak avanga thikna thinlung i pu nih pawhin chu chu i thu thu ni e. I nupui hual lai leh i nula ang maia i han khawsak khum chiam chiam mai chu le. Ka fanu mualphona i rawn thlen chu nih ber mai hi. Nang hian a puan tlang pawh i dek tawh reng reng em? Nang hian palai ka fanu rawn hauh lovin i rawn tir a, mawi hnai takin kan lo hnar tawh che a. Chu chu la duh tawk zo lovin kan kam tha kha i hrethiam lo vem ni? Nang hi ka fanu in pasal atan a duh lo che a, tin a nu leh pa te pawh hian mak pa tan kan duh bawk lo che. I ngam ngam ka ngam e, ka fanu tan hian e, hniak khat pawh ka tawlh hlek lovang le, tiin pa in a fanu tan a tih tur dik tak mai a ti ta. A hlau reng reng lo a nei tih hi chiang reng tawh a, Kapkima te chu awm lo pawh ni se lang. Upa Chawia hi a fanu tan chuan a ding ngam dawn a ni tih hi chiang ngawih ngawih mai. Zemawi insum zo lo rawn tlan chhuakin Saidinga chu kawk a, he mihring hian ka ke hniak tak ngial pawh la dek lo ange, a nula ka ni lo va, a nupui hual lai lah ka ni hek lo. Lusei tlangval hi amah lo chu pasal atana neih tur awm miah lo pawh ni selang len tar ka thlang ngat zawk a ni. Hetiang mi chapo lutuk enga tan mah ka ti lo ve, ka pa. He mihring lakah hian ka rilru pawh la tlawm chhin ngai lo ve, i fanu hi nula thianghlim ngat ka ni e, tiin a rawn au ve ta piap piap mai. Chu zawng Zemawiin a tih ve ngei ngei tur a ni pakhat tlat. A chhan pawh khaw mipuiten an hmuh dan chu a he bawih ve thei tlat mai a ni. Chutah zawng Upa Chawia tawng leh hmain Kapkima chuan, Ani chuan thiante u duh tawk tawh rawh u le. Lal fapa, hmun nghak Lal fapa, Saidinga e, Saithua e, Saimua e pawh ni rawh. I nula a ni lo va, i nupui hual lai a ni hek lo va. He vangkhua hi rang thei ang berin chhuahsan zawk rawh u. Chuti nih loh zawngin thih phiar kan duh zawk e, in tihna a ni ang, tiin a hmel hmai danglam chuang miah lo hian aw a chhuah hul zui ta hak hak mai. Chu thil vona aw hriam ruh ang reng tak mai leh anmahni ngainep aw ka tinreng mai te, Zemawite pa fakam liam tinreng mai te chuan Saidinga chapona a kai tho zual tulh tulh a, thin ur tak maiin seh ruh ṭalh ṭalhin, Ka duh duh ka ti ang a, ka duh duh ka nei bawk ang, tuman ka kawng lo dal reng reng suh ang che u. Zemawi, nangni pa fa khan ka pawi in tawk chiang khawp mai. He khawmi leh sa te hian lo hre rawh u. Kan chunga chet la piang chuan hmun nghak pawi in tawk tihna a ni ang. Rei lo te a, ka pa pasal tha leh tlangval te an rawn lang ang a, in vang khua chu mei vapa chang thuai ang le. Ka duh danin chet ka la ngei ang. Zemawi, min duh emaw, min duh lo emaw, Ka nupui atan ka nei dawn tho tho che, tunge min dang ngam min dang ngam awm cheu le? Hmun nghak khawlel fapa Saidinga tawktu chuan hmun nghak pawi a tawk a ni, tiin a thu nghai chu a han aupui leh chiam chiam a. Chu veleh. A insum thei ber tur a ngaih. Hualkunga dawk chhuak ta zawk mai a le. Saidinga awmah tak mai chuan a ke phah hlai leh chang ret rut chuan le a tlawh sak ta ngheng mai alawm le. Lal fapa Saidinga chu hlam khat dawn mai hi phe phei dawrin tual charah chuan a vial nghal ngawl ngawl mai a. A awma Hualkunga tlawh sakna chu na thawkhat a niang chu. A sen awp awp mai. Dai do mi te u, lo inrawlh reng reng suh u. Keimahnin kan an ching fel ange, in vang khaw pawi zawng tuman an hawl tawp lovang le. He thil hi chu mikhual leh mikhual chung thu ni tawh tlat mai tiin ring takin Hualkung an aw chhuah zui ta lauh lauh mai a. Pasaltha Suatkima'n a silaiin lo lek mar ngawt chu Kapkima leh Khawma'n I ngam leh kap chhin la ti nia, tiin a lu zawnah tak maiin lo tin vau tawh mai bawk si nen, pasal tha suat kim atan silai han hmeh puah ngamna chi ni lo reng reng. Hualkunga'n mi kap ta che maw mi dawi zep pa, nanga ngen mu khan famkhua mi lawi tir hlei lawng e, a ti chhek chhek tawh mai a. Mipui tawlh dual dual mai karah Lal fapa ten Rawn hnaih ve vatin Kapkima te lamah chuan an rawn tang ta tlat mai. Chu ve leh Daido khaw tlangval zawng zawng ten remchang chang thingfak leh lung te chuhin Kapkima te lam an pan ta sup sup mai a. Chutah zet zawng Saidinga te ho chu an mal tan ta ngawih ngawih mai a, an boruak chu te dawn ta lo tawp mai. Daido Lalpa chu ring tak mai rawn au chhuakin, Min zah pah naih na nei lek lo le, he vang khua engah mah ngai lo tu, hmun nghak khua chu engah mah kan ngai bik hlei nem. In ngam leh in duh anih chuan rawn thawk ta che u, tin ther tia pawhin kei hian ka hlau lo che u, a rawn ti ve ta piap piap mai a, chutah zet zawng pasal tha Suatkima te ho dinhmun chu a chhe tak zet zet tawh a ni tih chiang ta reng mai. Han tlawm nghal mai erawh an tum bik lo tih hriat tak hian an la inhum khawh ve lah mai thung a. Chutah Saidinga chuan, A tha e, In vangkhua hian in tuar dawn khawp a tih mek lai chuan Kapkima'n in ngam a nih ngat zawngin kan silai kan dah thla e, mipa leh mipa takin i innuai law law ang hmiang tiin aw rawn chhuah ta hmak hmak mai a, chu thil chuan Pasalṭha Suatkima leh a naute pahnih chu phurna thar a pe ve leh ta tlat mai a. Ngam teh reng mai tiin a silai chu Pasalṭha Suatkima'n Saidinga kuta han dah ngawt a, rang zet hian Saidinga hnunga hnung lama awm ru ran mai. Valupa chu rawn hnai thutin silai chu rawn chhuh ta thut mai a, silai zen chu a bun ruah sak ta hmak mai. Mipa leh mipa inbeihna tualah rinawm taka chet lak tur aw ver ther lo tum reng reng suh ang che. I ring ruh ka thuai tliak rawp mai ang tiin a rawn vo nghal chher chher ngam tlat mai. Chutah zawng an ral chem chawiin Suatkima leh a naute pahnih chuan rawn pen chhuak ngam ta tlat mai a. Pasalṭha Suatkima chuan ring leng lawng hian Kapa te ho a chem a kawk vu vu chung hian tute phiang sen nge maw in nih ve teh chai chu le, nangni ho hian thih in chak hle a ni ang maw? Ka hmaah tu mah ding zawn la awm ngai reng reng lo, tun chauh hi hun tha ka pe leh ang che u. He khua hi mei khupin chhuahsan nghal nal nal rawh u, chuti nih loh zawngin nungdama in vang khaw lam hawi a kir leh turin awm tawh tawp lovang le. Suatkima hmaah tu mah nungdamin an chhuak ngai lo. Tiin rawl a han chhuah tuarh tuarh a, Thiin duh em ni? a han ti leh vak chu ring zet hian khawm an, Tunge thih duh ngai? an lo ti vak chu khaw mipui an thinur ruk teh reng nen an nui lo thei tlat lo an khi tha tha mai a, amah khawm vek chuan Hritlang khawsik mai mai pawh hlauhna ka laiin thin duh em ni te min han tia zawhna mawl tak a ni tiin a la au tak a la chhunzawm tak deuh deuh leh nghal a, Kunga chuan thum bel bul hian a dik khawp mai an lo ti ve leh zel bawk nen chu chuan an hlauh loh zia a tarlang chiang viau mai. Kapkima erawh a thiante kam liam vel chuan a lo ti ni ri leh kak kak tawh thung a. Chu nuihsawhna tenawm em em mai chu Suatkima dawh theih nen a tlin ta ngang lo a niang. A chem a lek kawh vah a, Kapkima bawh tumin chet a la dawn ta tlat mai. Chutih lai tak chuan a hnung ber a ding Kapkima ngei mai chu a rawn dawk tlang ta zawk mai alawm le. Khawma leh Kunga pawh rang lutuk tak mai hian an ral chem chawi chungin chet an la chhuak ve nghal phat mai bawk a. Pasaltha Suatkima chu Kapkima'n hnaih phei nghal rawkin Suatkima pawh a meng kawk mai a, an rawn bawh mai ngam a rin loh vei teh lul nen Kapkima te hoan an ngam zia a hmu chiang tawh khawp mai. A rang lutuk tak mai hian Pasaltha Suatkima chuan a chem a rawn vai chhuak nghal fur mai a, chu chem rawn dawk chhuak pawp mai chu Kapkima chuan a chem zang lama mawi lutuk tak mai lo la leu zakin chumi pah chuan Pasaltha Suatkima hnaih zet chuan a pen lut phei pawk mai a, eng danga chet la ta lo chuan Pasaltha Suatkima beng bulah tak mai chuan a rawl tawpin an au vak mai zawng e. Pasaltha Suatkima chu ner sawk a, a beng hup zawk pah hian a chem chun awmze nei hauh lo hian an vai ve vak ringawt a, a tawlh nghal zawt zawt mai bawk. Kapkima erawh a lo thu hniam fel thet mai a, a khup a, a kiu nghatin a khabe lo dawm a lo nuih sawng leh nghal. Kapkima'n a bengdar phu zawr khawpa au khum ngheng na chuan Pasaltha Suatkima beng erawh a ti buai deuh nge kiu mum mum a, a huk vang a hup vang vang mai. Chu veleh Kapkima chu ding chhuak leh thutin Pasaltha Suatkima lam hawi chuan a ralchem nen a dawk phei leh ta. A rang zet mai hian a bawh phei ta mial mial mai a. Eng anga vo pungna leh indah chung nung pawh ni se lang. Kapkima hmaah zet zawng a tawlh lo thei lo. A tawlh ta hawn hawn mai mipui pawn tawlh nghal dual dual mai bawk. Kapkima lah chuan a chemah tak mai chuan va sat ngheng ngheng zelin a nawr mial mial mai a. Chutah Pasaltha Suatkima chem a vai len sak ta nawlh mai. Pasaltha Suatkima a hawi phawk hra laiin rang lutuk tak mai a hnaih thutin a beng a hma au lohna lam zawkah chuan ring lutuk tak mai hian an khek khum leh ta chu le. Duh ni ngat selang chuan e, thahna hun tha a ngah mah mah tlat mai. Chutia ring tak maia a han khek khum leh ta chu Pasaltha Suatkima pawh au tuarh mai a. Awmze nei hauh lo hian a kut tum chuan rawn vai chhuak ve ngawt bawk a, rang taka lo thut hniam san zauh pah hian a kap bawrah tak maiin. a kap bawrah tak mai chuan a chem phek zawngin an hem chho zat mai chu le a ri deuh hnawk mai hian a hriat nghe nghe a, chu thil kher kher zawng an a thaw khat a ni ang. Pasal tha suat kima thluak pawt che lawih hian a rinawm a, a kang zawk a, lei a tum thlen leh meuh chuan ding tur a awm lo. A kut pahniha a kap bawr chu hupin a vial hian a vial let tawp tawp mai a, chu thil avang chuan khaw mipui lah an rawn nui ta hluah hluah mai bawk si. Kapkima chuan han hnaih leh sauh pah hian a chem zang lam ngei mai chuan a ngal char lai takah mai chuan a khawn sak leh ta zawt mai alawm le. A tliah zawng a tliak em lo nanga a na thawkhat a niang. Dawm tur zawk ber hre lo hian pasal tha suat kima a vial hian a vial tawp tawp a, reilo teah a ngal pawh a rawn pawng chho tan ta awl awl mai. Hetih mek lai hian Khawma leh Hualkunga te lah chuan an theihna san zian lo lantir tiah tiah mai a, an mi beihte pahnih chu engah mah an ngai lo a ni tih hriat tak hian an lo hlap vual tet tut tawh mai chu niin an awm leh an hnung te a kak diai duai a, an nun em zawng an laksak rih hauh lo. Rei lo te a an khawng zal zui ve ta der mai a, a nihna takah chuan Kapkima'n pasal tha suat kima a thah rih loh avang chauh a an ni hian an nun la zuah sak mai mai an ni zawk. An pathum ngei mai chuan hlauthawng ru tak mai a lo ding reng tawh Saidinga chu pan hnaiin an hual titih ta tlat mai a, a tir a a rawl a pawr a. A mitmeng leh a khawsa zia zawng zawng a tlang san vei teh lul nen a hmachhuan ve em em leh tlawm thei lo tura ngaih an khua leh chheh velah phei chuan an hlauh la rawn em em. Pasal tha suat kima ve ber lah ni se lang. Tunge a nih la hriat ngai reng reng lo. Amah ai pawh a naupang zawk hle tur lakah dawl zawrin a zawr tak tak a. Vawi te khat mah a khawih fuh ve hman reng reng lo leh nghal. A thiante pahnih lah ni se, chutiang bawk an lo ni bawk si. A rinchhan leh a innghahna te tunah chuan an tlu zo ta tlat mai. Lal fapa huaisen tia Kapkima te chuan han hnaih zelin Saidinga lah chu mang ang tak mai hian a hawi kual ruai ruai a, tanpuitu a zawng thin a hmu lo chiang chhia va khawp mai. Nuihzatna mitmeng leh hmel hlir mai chuan an lo melh rawn thup mai bawk si. Saidinga pawh han intihuaisen thar leiin min rawn tawk hlek se u, Lal fapa ka nih hi, Lal tisen kai ka nih hi, min tawh zawngin a pawi khawp ang tiin a han au vei tuar tuar a. Chutia Saidinga lo ri ve tuar tuar chu a chiam chiam che chuan a Lal tupa ka ni ve tho, Khatin ka nihna ka aupui ve chiam chiam ngai lo. Nangmah ber hi a bul tumtu ber leh mei zanghlaptu ber chu i nih si hi maw? Nang hi i la him dam bik riau mai. Tawhsil deuh hlek i ngai a ni, tih pah a Kapkima'n a khabe ah tak mai dimna tel hauh lo va, a thahrui hmang chhuak an beng zet mai zawng e. A kut thlak a naiin a tha chak zial ang chiang ta. Saidinga khabe ruh chu a ri rawp mai a tliak chiang lutuk tlat, a hawi sawi bawi mai a, a khabe in ding lama kawk vung mai alawm le. Chutah le kap ni nang Hualkunga chuan a ban rekah chuan rang lutuk tak mai a, a chem zang a rawn khawn a rual ta mai a le, a khawng tliak ta rawp mai. Aaa a tliak a niang A ru va no ve tiin a la nui vur vur zui a, chu thil chuan Saidinga erawh a ril a ta ta mu tih mai tur khawp hian a ṭe tir rawng rawng mai a. Chu thawm ring tak mai chu Daido mite tan thawm hlauhawm erawh a ni hauh lo. Hmel sawi a chu leh tia Khawma chuan kawk meuh a han nuih chiam chiamin a han hnaih leh sauh a, lo ngaithla teh. Tikhan in vang khuah kir leh nal nal ta ulang tute thil tih nge tia in vang khaw mite leh in lal i pa te ngei maiin an lo zawh hunah cheu chuan maw ti hian i ti dawn nia Suangpuilawn mi tawrawt Kapkima leh a thiante an ni e. Kapkim bek khengai han ti kher dawn nia a han ti chu Kapkima erawh a lo ner sawk a tul lo hi an ti em em khawp a. A thiante an nih miau avangin thin ura lak chi ni der bawk si lo va, kan ngam ngang lo min vel a ni i ti kher dawn nia aw. A, i eng emaw tal hi tliak kak ve teh se tih pah a. Sai ding a awm, a chem hriam bak tak mai an rin thla riak riak mai zawng. Sai dinga chu a khur hian a khur hlawk hlawk tawh a, i lu kan la law law teh ang tih pah a au tuarh chung a. Sai dinga nghawng zawnah chem an vai mai chu le, sai dinga hlau lutuk chu au tuarhin a maimi chhing tawp mai a. A nghawng si lo tawk vel chia chem pawt ding chatin Saiding an han melh chu hlauh luat avangin a zun a rawn cheh ta zawih zawih mai chu a tawp e, a tawp e tia hlat nghal rawk rawkin an han ten hmel em em khawp a, nangni pahnih pawh hi in rual a him dam bik riau mai tih pah a an khawn zawi tawh te zungtang an han ulh tliah sak rawp rawp mai zawng. Lo zuam rilru ve deuh ngawt tute tan phei chuan tih thin ur an hlauh awm zia lang chiang tulh tulh mai leh nghal a. Hualkunga'n pasal tha Suatkima chu han hnaih leiin a ke zungpui tawn tawnah chuan na zet mai hian A ruh ri rawp rawp khawpin a chem fawng a, an chhut sak zet mai zawng a per deuh bui mai hian a lang a, ke zungpui a that loh chuan kal chak hi a har ania aw, a la ti zui mai mai leh nghal. Chutah Saidinga chu Kapkima chuan han phih dak deuh awrin He khawpui hawl zawng te hian keiin lo pen leh mai mai ang e. Khaw inthenawm te mai kan nih hi hre reng ang che u. Daido khawpawi tawktu chuan kan pawi an tawk a ni tia dinsan leh daihin Zemawi zawng rawn beisei buai ve tawh reng reng suh aw. Kha i khabe pawh a sawi bawi mai kha maw? Nula beiseiin khabe sawi thakin che ti han la ve viau a, Nula erawh i hlawh chhuak dawn ta lo a nih kha. Zan lamah hlim tak maia chai lam kan tum nasat vei tehlul nen. Nangni hian kan boruak in ti khawlo lek lek zawk alawm le. Tiru, i luhsan daih ang u, Mawi, lo lut daih rawh tiin upa chawi in lam an pan ta daih mai chu. Khaw mipui ten kawng an va han kian tha dial dial mai mai tak em. An sapui An tana hnawksak em em leh an nun tiralṭi em em tun hnawh kian sak tawh a, chu mai chu ni lovin tunah lah ni se. Misual leh tawrawt em em, nun rawng em em, suat kima te lah an naupang chhe chei bawl mai mai bawk si nen, Zemawi leh Kapkima chu inkawp tak tak se lang aw tih rilru pu an lo awm nghal vek mai a ni. Saidinga te ho erawh Bawlpu chuan han hnaih ve thuaiin upa min inah chuan tlawm ngaiin tlangval thenkhat ten an kuah lut ta hram a, an silai lah ni se Kapkima'n a laksak daih mai a, he silai hi chu ka kawl anga an rawn khul chhuak duh a nih ngai chuan se kawp chawi lo chuan ka rem ti dawn reng a, a la dik lo, se kawp chawi nih chuan kan indaih kim nang pathum kan nih hi. Sial pathumin an rawn thleng tur a ni. Chuti nih loh zawngin sial aia hlu fe silai hi kan mamawh daih zawk a nia, tiin lal pawh rawn lem lo hian a ban hmak mai leh nghal a. Hetia silai han laksak a thatna chhan chu maw min lo leh chan nan te an hmang ve leh tlat mai thin a, tiin a la ri lar lar mai a. Upa Chawi inah ngaihngam tak maia mawng hung zuiin Zemawi pawh tunah zawng a hlimin a thla muang leh ta hle a ni ang. Zufang rawn chhawpin Kapkima te ho nen tui tak mai hian an titi zui ta bawrh bawrh mai le. Umm, kha zawng kha zanin atan chuan i duh tawk leh phawt mai ang aw.